Vawiina ka thuchah sawi tur hi zir awk thawh tan zana Pathian in min pek tawh nia. A zan khua in he thu hmang hian Pathian in min khawih a. Nge nge a lang aw ka hre lova amaherawh chu khaikhawm thiam a har dawn hle mai a, chu chu engti nge ni ka tih dawn ka hre lova, eng pawh ni se a khaikhawmna atan chuan Israel fate kalkawng atang khan Pathianin Aigupta atanga a hruai chhuah leh Kanaan rama a hruai luh thleng thawnthu tlangpui leh ringtu nun tehkhinna a ni deuh ber mai chu. Aigupta thu Kanaan ka ti mai a. Tichuan, Bible hmun thuma mi kan chhiar anga pakhatna chuan Exodus bungruk changa atang hian, Tin, Israela thlahte Aigupta hoten an pawite Rum kha ka lo hre bawk a, tichuan ka thuthlung chu ka hre reng a ni. Chuvangin Israela thlahte hnenah chuan, Kei Jehova ka ni a, Aigupta hote phurrit laka ta hi ka hruai chhuak ang cheu a, an bawia in awm hi ka chhuahtir ang che u. Tin nasa taka ngaihtuah cheuin ban phar meuhin ka tlan cheu. Tin ka mi atan ka niang cheu a, tin kei in tan Pathian ka niang a, tichuan kei hi Jehova in Pathian Aigupta ho phurrit laka ta hruai chhuaktu cheu ka ni tih In hria ang a, Abrahama te, Isaka te leh Jakoba te hnena ka ban meva pek ka tumna ramah khan ka hruai lut ang che u. Tichuan in rochanah ka pe ang che u. Tin, Rom bung sarih kan lo chhiar leh ang a. Chang 18. Keimah ah chu chu ka ti sa ah tihna a ni. Thil tha reng a awm lo tih ka hria. Thil tha tih duhna chu keimah ah a awm na a, thil tha tihna erawh chu a awm si lo. Chang 24 atangin tan leh mai ta ila, Mi rethei ka va ni tehlul em? He thihna taksa lakah hian tu in nge mi chhan chhuak ang? Isua Krista kan Lalpa avangin Pathian hnenah lawmthu ka sawi a ni. Chutichuan keimah tak chuan ka rilru chuanin Pathian dan rawn ka bawl thin. Ka tisa erawh chuan sualna dan rawn ka bawl thin. Mi rethei ka va ni tehlul em tih leh keimah ah chu chu ka ti sa tih na ni. Thil tha reng awm lo tih ka hria tih kha bung sarih kan chhiar a kan chhin che ila. Tin bung riat Chang khat atang khan chher zawm leh ta ila. Chutichuan tu tunah zawm Krista Isua a awmte tan chuan. Thiam loh chantirna reng a awm tawh lo. Krista Isua a nunna thlarau dan chuan sualna leh thihna dan ata chu mi tichhuak tawh si a. Pathianin kan za tan malsawm rawh se. Hei ringtu nunah hian Sawi tur tam tak chu a awm a, amaherawh chu Korin lehkha thawna kan hmuh angin Israel fate hi kan entawn tur atana thumin hnutchhiah a nih thu kha Paula khan a rawn sawi tlat mai a. Tin, a in ang thui hle an pawh. Entirnan Aigupta rama an awm khan Aigupta ina entir chu khawvel a ni. Faro chuanin Setana entir a. Aigupta atanga Pathianin a chhanchhuah dawnah Thisen a hman khan Lal Isua thisen kha a entir bawk a. Tiang chuan mak takin awmze nei takin Pathian hian khatih hun lai tang tawh khan hna a lo thawk a. Tichuan keini pawh kan pian thar hma kha chuan ah Faro tih duh dahna hnuaia hrehawm lutuk a, leinatna leh hmangaihna reng reng tel lova bawi an rawn chhawr leh an tih duh dah hun lai ang mai khan Piangthar lo dinhmuna kan din lai chuan Setana hian a duh duhin min chawp vel hi a ni mai a, tiang chuanin hrehawm takin kan awm a. Israel fate kan tluk lohna erawh chu tunlai mite hian Aigupta ram bawia salan awm hrehawm ti lutuk Au thawm khan Pathian beng a thleng a ni. Tunlai chuan theih tawpin Setana hian min chawk nasa a, min bei nasa a. A ram buai leh khawtlang buaiin chhungkaw buaiin kan buai a, min chawk let nasa em em a. Keini erawh chuan Israel fate khan bawi a kan awm hi phur tak kan nei lo va, nawmna leh hlimna chenna atan kan hmang tlat thung a ni. Israel fate chuan hrehawm an ti ngawih ngawih an hrehawm rum au aw khan Pathian beng a thleng a, chhanchhuahna hna kha a thawk a. Keini tunlai Setana bawi awm ve te rei chuanin sual chhuahsan hi kan hreh ngawih ngawih a, nuam kan ti a. Sual nawmna leh hlimna hi kan chen kham thei lo. Kan retheih phah a, kan taksa na tuar phah a, kan thi zawih zawih a, chuti pawh chuan hriam tihna chang kan hre lo. Hei thil pawi tak niin ka hria a, tichuan Israel fate rum thawng avang chuan Pathian chuan chhan chhuahna hna a rawn buatsaih ta a. Lal Isu Krista thisen entir nan Mak takin Pathian a hruai chhuah dawn zan chuan kal hlen kutna beram no kha chhungkaw tin kha a talh tir a. Kha thisen kha kawngka beng tawn tawn leh kawngka lu chunga tah a nih kha chuan thihna hripui khan a rawn kal khan an him mai a. Khami zan ngei khan Israel fate kha Pathianin a hruai chhuak a ni. A ropui khawp mai a. Tin, an chhuak ta dur dur mai a. Amaherawhchu tuipui sen a lo luang mar zuk mai si a, hnung lamah Faro leh sipai ten an um bawk si a, an mang ang hle a ni. Amah chu Mosia chuan mang an tur a nih loh zia a sawi a, hmasa berin Aigupta sipai hote leh Israel fate inkarah khan mei nasa tak mai kha han kal tlang theih rual lo khawp khan Lalpan a rawn awm tir ta a. Tichuan mei lo rem an rawn um leh a, tuipuiin a lo la dang si, an mangang em em a. Amaherawhchu Mosia a ban a han phar a, tuipui sen chu lo in then leh ta a, lei charah an kal kai a. An kal kai mek lai khan Faro sipai te khan an rawn um zui leh a. Mar chu Israel fate An kai tin chiah kha a ni. Thil mak deuh mai chu tuipui sen kha a ka chip leh ta tlat mai sel che. Faro sipai huaisen zawng zawng kha anmahni leh sakawr tawlai lir chawpin a chim pil ta vek mai. Tun hma khan kan inhnial nasa thei khawp a, a Liberal ho chuan a khatih lai khan Pathian thil tih theihna pawh a ni lo, khatih hun lai khan thlipui nasa tak kha A tleh thin a chu chuanin tuipui sen kha a rawn chhem kang chat a ni ti a. Kan ngaihtuah thin a tuipui sen han len then phawk khawp a, thlipui na chu Israel nu nau nuai tak tak tuipui sen kam a bawi chhuak hlim tena an tuar si loh zia te ka ngaihtuah khan kha thlipui kha thlipui fing tak chu nih dawn chu mawle ka ti thin. Israel fate leh Faro sipai te thlir hrang thei thli chu nei ngei dawn chu ka ti thin a. Tichuan, tuipui sen chuan an kan leh ta Pathian thil tih theihna avangin kha kan chhandamna thil tih theihna kha entir a ni. Kei ropui ka tih ve em em chu ka hun tawng tawh chuanin 65 July niliah khanin Burma ka chhuk lampang thupek khauh deuh kha min pe sia Burma lam khan Chawlhkar ni lai kha mai kha min tang tir a, chumi ni ah chuan ramri kan ngei ngei tur a ni min ti a, thupek khauh deuh mai kha min pe a. Ruah sur nasa sia ri khawdar ah ka riak thla a, upa te khaw hotu te khanin a kal thei a nih pawh kan ring lo e, Zuin fiah te u an ti a, tlangval ho khan zu tir a. Ṭiau lui chuan zu enah a kuang a lo khat vek mai a, an lo hawng chuan e, mihring tan kal ngaihna a awm lo, an rawn ti tawp mai a. Chumi report-na thu an rawn sawi chiah chuan ka rilru Pathian thu lo thleng chu Tuipui sen tikang chattu kha kei pawh ka Pathianin ka kai ang ka ti tawp a. Tichuan ka tawngtai mawlh mawlh a, nihliap ka hawlh a, ka kal ta tawp a. Tichuan min ngaihtuah deuh min zui 50 dun laiin min zuiin ka hria. Thalai tam tak te leh upa te kha hotute khan min zui a. Tiu lui kan zu thleng kha a an sawi ang mai tak tak khan a kuang a lo liam vek khawp khanin tui kha a lo lian a, kal ngaihna kha awm lo hrim hrim a. Mahse Ka kal awm em e ka ka ti tlat a kei khan ka tawngtai mawlh mawlh a, rin laiin kan dai tawp a, Ṭiului chu ti kam chat ve miah lo, mahse tui chungah khan awlsam tein ka kal kai phei ta mai a. A ropui ka ti em em e Pathian na thawh dan kha. Min thlir thap mai ral lehlam kan thleng chu min thlah tu te lang an in bai bai a, a lunglen thlak khawp mai a. Khaw hmasa ber mual pawhin thawm an lo hria, phur zet min inkhawm nan lo buatsaih khaw nawtin kan inkhawm a. Khami ṭeu lui Pathian thil tih theihna ka hmuh dan kha chumi zan chu sermon ah ka sawi a. Ban hun hnun hungah khan Aw Lalpa ti thianghlim ang che ka rilrum ti tih hlei ka thlang a. Vawi 150 kan san a na nih chu. A ang lam nasa lutuk a. An thawmhnaw zawng dawn te chu zur vek mai lam ho kha tawm zawi reng reng kha an rel thei lo. Chuti khawp chuan kan hlim a. Tun thleng pawh khian an kohhran record na buah an la chhinchhiah a. Tlem lai deuh pawh khanin an secretary nen kan inbia a. Tui chungah khan awlsam em em khan ka kal phei ta mai a. Khatih lai khan a thui zawng kha hetiang leh sami home in kil lehlam ang vela hla sawn e. Hallelujah. Pathian kha a ropui hle vat atang khan nasa takin Pathian ka rinna ah hian ka ding nghet leh zualin ka hria a. Amen. Hallelujah. Amen. Tichuan Israel fate kha tuipui sinah Pathianin a thil tih theihna in a hruai chhuak a. Tuipui sen a ti kang chat a, umtu hmelma te an tlawm bawk a. Amaherawh chu an han kal zel a, Mara hmun a lo thleng a, an han thleng a, tui a lo khat ta tlat mai a. Lalpa bulah khan an phun nawi tan ta. An buai em em a, tichuan Mosia'n Lalpa hnenah a thlen a, tichuan thing pakhat hi Pathian chuan Mosia han kawm a, hei he thing hi thlak la a ti a, tuiah chuan an thlak a, tichuan kha tui intlak luh khawp a kha kha A lo tui ta vek mai ni, Lalpa chu Pathian rawh se. Petera thawnkhat bung hnih chang 24 kan en chuan, Sual lamah te thi tuin felna lamah kan nun theih nan, amah ngeiin thingah khan a taksain kan sual te pawr a, amah vawra vual te tih damin kan awm ta. Thingah khan a taksain kan sual te pawr a. Kha thing kha Kraws entir na a ni. Khami avang khan tui chunga an harsatna chu lak kian sakin a lo awm leh ta a. Tichuan hun a lo kal zel a, Sin thlaler an thleng a, namen lovin tui harsatna an tawk leh a, an phun nawi a, Mosia hnenah an sawi a. Mosia chuan Lalpa chu a han au leh ta a, He lungpui chungah hian ding la. He lungpui hi han vua la, tichuan he lungpui hian tui a rawn ti chhuak ang a, tichuan nangmahni leh in ram te nen in in dawn nia, a ti a. Tichuan Horeb tlanga lungpui chu Mosia chuan a tiang khan an vua a, tui kha lo chik chhuak leh ta dur dur mai a. Mi nuai 20 dawn laiin duh tawk kha an ran te nena an tlan sen loh kha. Pathian thil tih theihna khan hmu nasa a ni. Kha lungpui pawh khan Krista bawk kha a entir a ni. Tichuan kha lungpui vuak ngai khan Kraws kha a entir leh a. Zin thla leh ral laiin tui harsatna an tawk leh a. Pathian chuan lungpui hnenah hian thu sawi la a ti a ni. Tichuan lungpui chuan tui a rawn ti chhuak anga nangmah nin in ram te nen in dawn ni a ti a. Lungpui hnenah hian thu sawi rawh a ti a. Thu chu sawi ta lo chuan kha lungpui kha Horeb tlang a miang bawk khan an vaw leh ta nih chu. Tui chu lo chhuak ta dur dur mai a marawh chu kha lungpui kha tho leh Krista entirna lungpui nung a ni a, vuak ngai tawh lo. A tui ti chhuak tura hnena thu sawi mai tura tih kha a ni a. Horeb tlanga lungpui vuak kha chuanin khenbeh Krista entir a, vuak ngai tawh lo kha chuanin tho leh Krista kha entir a ni. Tahan Pathian dan ding lai kha Mosia khan a bawhchhe ta tlat mai a, chuan Kanaan ram kha thleng zo ta lo a ni. A va pui tehlul em. Awmzia chiah chuan sermon ang chuan sawi ta ila, Mosia hian khenbeh Krista chu a hria a, tho leh Krista chu a hmel hriat tel lo a ni. Chuvangin a kohhran hruai te pawh kha Kanaan ram hruai thleng zo lovin thlalel a tawpsan ta a. Chutah chuan Joshua lo lang ta nih kha. Tichuan, Joshua ho khan Jordan lui khatih hun laia chuan a kuang khatin a lu a lian vek a. Tichuan, khatah kha chuan Pathian hnathawh dan kha a dang khawp mai. Jordan lui kha a tik ang chat lawk tawh lo. Rinna a dai tur a ni. Tuipui sin kha chu a va chat a, lei char an kal a. Jordan lui chu luan ngai rengin a luang a, tichuan rinna a dai tur. An rinna kena tui a chu deh chiah khan Jordan lui pawh chu a lo kang chat leh ta a. Rinna kan kal hian kan rinna kalkhawm hi a fiah lo tial tial kan ti dawn em mi aw ka ti. Huai chhuah lamah kha chuanin ah. Pathian khan hmuh theihin a thil tih theihna kha lan tir a. Jordan lui an khan a, Kanaan rama an luh dawn kha chuan rinna Pathianin a zirtir dan kha a dang daih. Vawiinah hian chu chu kan hriat tura thil pawimawh deuh mai niin kan hria. Dai rawh u le tih kha ni ni tawp mai. Leilung pum. pumpui Lalpa thuthlung bawm chuan in hmaah Jordan lui a kan e ti a. Leilung pumpui Lalpa thuthlung bawm chu Krista entirna. Mi zawng zawng thian mi pakhat a thi a, chuvangin mi zawng zawng chuan thi a ni a tih ang khan. Tichuan, Jordan lui chu rin nen an han dai leh ta a, tah chuan a lo kang chat leh ta a, a ral lehlamah an kai ta a. Jordan lui laiah khan puithiam bawm chawmtute khan ding reng a, chumi chhung chuan an kal kai zel a, tawpah Jordan lui mawngah khanin lung 12 an dah a. Tin, Jordan lui lai atang khan lung 12 bawk an pu chhuak a, Kanaan Kanaan ramah khan ral lehlamah Gilgal-ah an phun a. Jordan lui mawnga lung 12 an hnutchhiah leh lung 12 an lak chhuah kha mihring hlui leh mihring thar a entir a ni. Mihring hlui chu Krista thihna khan, a ruala kan thihna khan enchian leh tur pawh awm lo khawpin hnutchhin a awm tawh. Chuvan rinna lar lehlam kan han kai kha chuan khami lui mawnga lung 12 khan Israel hnam 12 te a entir a. Israel hnam hlui chu phum pawh a ni ta a. Israel hnam thar chu Ding in a lo awm ta a. Kan mihring hlui chu phum bawkin a awm a, mihring thar kan lo ni ta a. Mihring hlui leh mihring thar kha inchawhpawlh thei a ni lo. Chu kan mihring thar kan ni tawh a. Mihring hluia kan lo inhmelhriat thinna zawng zawng kha paih bo vek tur. A Hmanah chuan a ni pawh chutiang khatiang chu a nei thin kha tih ang zawnga in en zui tawh lo tur. Mihring thar chinah Pathian pawn a sawiselna tur reng reng min neih tawh lohna Krista a kan nihna kha vawiinah hian a ropui thlawt a ni. Tin, Pathian thil tih dan inthlak thleng mak deuh chu tuna Mizorama thlarau mi kan tih ang chi hi tisa mi pawn a ni pha mang lo mawni aw ka ti deuh hian van atang khan manan sur tir chur chur mai a. Khatiang kha kan kut ah chuan lo tlat ta se kan hallelujah nasa awm hi. Chawhmeh ni lo leh bazar ah na lo in va mem sa kha a phai zawl khat khan a rawn pe leh hniang hnar deuh a ei tur a ni. Lalpa kan fak mawlh mawlh mai thei a ni. Ni bang se, Kanaan ram an an thlen kha chu thla leh reisawm kha chu a tawp vek a. Anmahni kut khawih ngei mai khan an thawk chhuak ang a, chu chu ei nen in tur a ni tih thupek kha a lo awm ta tlat mai. Chuka helai tak hi kan hrethiam lo thinin ka hria. Thla leh rama kan awm laia Pathianina min enkawlna ang kha la ni zui zel tura ngaihna kan nei tlat a, mahni kan intodelh tur a ni. Kanaan rama nan luh kha chuan Kanaan ram buh leh bal kha an ring tawh. Mana tla tawh ngai lo reng reng va hming pawh. Chu mai pawh ni lovin thla ler an awm lai kha chuan harsatna kha an tawk a, an phun nawi deuh reng a, an hel deuh reng bawk a. Khate pawh thil mak ropui tak tak te a tihsak lai kha Hebrai bungthum kan en chuan kum 40 chhung zawnga a lung nih lohna a ti. Israel fate an rin loh avangin Kanaan ram an thleng ta lo a ti. Hri nen suahsualna chi tinreng nen khan an inchawhchawrawi a. A lo rap thlak khawp mai. Khati khawpa hri leh natna leh sual nena a tirh pian a karah khan rinna a kal. Joshua leh Kaleba chu vawi khat khi tlan pawh an ni. Aigupta atang khan Kanaan khan van tlang zak mai. Rinna kalkawng leh rinlohna kalkawng chu in ang lo tak. Chuvangin thlalera tlu lum ta te zawng zawng kha chu ring tu ring lo vek an ni ta. Ring tu ring lo hi kan tam asin. A hruai chhuah theih ring, a hruai luh theih ring lo kan ti dawn nge ni. Khatiang chi kha kan lo tam em em mai lo nia. Thlalera awm laia Amalek hoina an lo do chu Amalek reng reng hian Bible a lan dan chuan keini thuthlung thar a tisa na kan tih Thlarau dotu tisa na kan tih tehkhin na nen chuan Amalek ah kha chuan Pathian kha a thin a che bawk a, Amalek ho reng reng kha chu in ti chimit vek tur an ran pawh pakhat mai zawh tur an lo ti hlawk mai. Chuvangin thlarau lama kan harsatna hi Rawn bung sarih kha tlem teng an han tar a, rawn leng ka hria. Rawn bung sarih hian tisa mi Kristian te nun hi a rawn entir leh chiah a. Keimah hian thil tha reng a awm lo tih ka hria. A ti tawp mai, mi rethei ka va ni tehlul em a ti a. Tui hal leh dang charin a awm. Amaherawhchu rawngbung riat kan en chuan tunah zawng Krista Isua a awm te tan chuan thiam lo chantirna reng a awm tawh lo reng. A ropui si. Rawngbung sarih leh bung riat hi a inang lo tak tak a ni. Bungsereh chuan thil tha tih duhna chu keimah awm a tih theihna erawh chu awm si lo, a ti. Bungriatah chuan tunah zawng a tih tawngkam hi ramri kanna tawngkam a ni. Rawng Bungsarih ram kha chhuahsan fel hlauh a, thiam loh chantina reng reng awm tawh lohna Krista ah khan dinhmun thar hlak en a lo awm ta. Chuan rawngbung riat hi ringtu a nih tur ang tak a nihna tur Pathianin a ruahman a ni a, a ropui tak zet a. Chuvangin vawiinah hian keini ho pawh hian Chu chu kan ngaihtuah chian a ngai a, Lal Isua Krista kan rinnaah hian kan dinhmun in en chiang ila. A thu hi a nep lo tlat rawn hmung reh ve. Thlarau mite dinhmun sawina a ni. Ringtu chhandam tawh te chu thlarau danna nung tur an ni tawh. Pathian dan hmanga nung tur an ni tawh a. Tisa-na nen a inchawhpawlh nuai mai thlaler nun kha chu hetei chuan awm thei tawh lo a ni. Chuvangin Kanaan ramah chuan an ral beh pawh a dang ta daih mai. Khawizu leh hnute-tui luang ram kha an pe a, mahse Khawizu leh hnute-tui luang ram ah khan hnam kawlh sin tak tak mai, indo thiam leh indo hrat em em mai, kulh nen thlap a anmahni pawh lo inbuatsaih tawh an ni a. A dangdai khawp a. Chuvangin helai hianin thlaler hmuna thlemna kan tih mai thin tisa-na hmanga Setana min tihbuaina leh Kanaan ram kan hmang hi chu a dan a dang daih tawh a. Kanaan rama luh dawn khan Joshua enthlatu a tir a, enthlatuten an thu va hriat chu Aigupta ram atanga Pathianin a hruai chhuah dan chu leh a thil mak tih dan zawng zawng kan hmu kha nangmahni hlava zam lo leh khur lo reng reng khan awm lo thei. Chuvan ringtu nun kawngin harsat ni lo awm leh nen, keimahni lava lo khur lo khur tawh te kan an hlau ve leh chhawng te chu a dik thei tawh lo reng reng. Chuvan huaisen takin hma lam kan pan zel tur a ni tih hi vawiin kan hriat ka duh a. Hmelma chuan eng ang pawn min bei mah se, min bei nana sat zawh poh leh hnehna kan chan dan hi a sang mai zawk a. Chuvangin hemi nun kawng hi vawiinah hian chipchiar takin zir hman lo mah ula, tuna kan han sawi tlangpui atang chuan kan hriatthiam theih ka ring. Pathianin kan zat an malsawm rawh se.